ber amon ho chu antamin kan ve tan chuan chak ma ni do boilawa pek mai hi thamei lom ni ni love Jehovah min puinga kan nge yang Jehovah hian min kalsan to ni hi pek kan du lo ni oin an thil phu thi teila in rem siam pui mengu Jehovah hian min kalsan ngai lo ha ami te hian kan hoi san jok thina lo hian thil phu chu ni re rengi kan lu aram cheng khathi an ram kan lu sak din an maya chu pe mei la heram min kha tu te na lal pana pe ka sin ven khat pok an san lawang kan veng him sok tu ni kan hum hala kan ven him lo chuan nama min siam tu le ram min pe tu Jehovah kan za lo tina liang ani chuan lalpa thuang zerin le langin si pe te khom hala langin kan ro rel thu hi lu kui va hriat tirang che ole lalber ô lalpa min kha tu te pathian eng amon ho hi min ne tir phot chuan lom taka ka hole lama ka kong khara min lo muak ma sabber tu piang su eng po ni se tu po ni se kitan ka halam ô kapanu kadulai min timang angin min vatilungai em lalpa ma kaka kalau ang to sia kathutiam kha zuk le thei kan silo eng wangin moi lu nge ka pa eng thungi lo jam tak mai Jehovah ne na amon ho min he tir chuan ka kong ka a mi lo hu ma sabber tu chu adne na ka han ka lo ti to ni lalpa ma a thu I thung to ni chuan I thi ro thing nge turania lom ka pa min ngai twa su nie ka fanu kan hlen nge turani ang ka pa ka chan tin en tlanga kanulat ka sun nan thani hun min pe thei lom ni ka ro ka fanu lalpan ang puchero ase eng thil nge moni ka ti tak mai le ô ka fanu ka lu hi tui ni se ka mi thi mi tui ngar ni te se ô lungai na hian in thamwan thei takila ô chung rila chuan ka thin lunga chaw zaw ta Chianu in ti harla he khovel moina clearin ilungai na chu hem itum te ang heng par moi te hi chu wain chuai ma se chorna wan chuanga an doi nan thar le don sia ke jong ka chulanga ka vul le to ngai don si lo chu tikova isun ani chuan ipa chu athutiam su turin I thlem te ang alo du mial ma na ni e adu nge nge yang afamal anei chun liao liao ni lom le
min mangai wangin kalome ni e ka sun ngei taka ma se pathian la ka thu tiam chu len ngei turani kan ngain kan la thalal le chi asin ho u ipa chu iwa pitlang tiang e ni lo ve chante u pathian la ka thu tiam len na man ruwa ka ni thei hi kalom sin ke ni mishing te ma in kan wang lai le chat lai hun kan thali la ni chuan chu hun pek lu kalom om pathian tan a om thei do nim ni ikal tong u kan hun tiam a thleng don tu e